Awle nizan lama ka rawn upload tawh ka rawn dah tawh hmeichhe kut thlak chungchang kha hei a sawisatu a kut thlaktu leh a hmeichhia kha hriat an ni tawh a mahse an phone an switch off ve ve vangin an chin hriat a la ni lo a an awmna chin hriat a la ni lo va hei pu vana rawn update thar hi kan chhiar ang e hmeichhe sawisatu leh a sawisak hriat an ni. An awmna hriat a la ni lo. Hmeichhia rawng taka kut thlaktu cctv footage viral chu chhui zui mek zel an ni a. An pahnih hian an pahnih hian an phone an switch off ve ve avangin an chin hriat a la harsa hle niin thudawn a ni. Hmeichhe kut thlaktu hi Sila Nunfela kum 22 mi niin Chanmari West mi niin hriat a ni. Silanufela hi a tel lai atangin a pu Pathara Electric Department a thawk te inah a awm a, an tupa mah ni se an fapa ang maiin an en thin a ni. A hmeichhia nen hian inngaizawng a nih thu thudawtna chuan a sawi a, a hmeichhe lam hian then tur pawhin an ti thin a, a inthen hlei thei lo a ni. Nula hi Tuikual South Jubilee run chhaka awm an ni bawk. An pahnih hian an phone an switch off tlat avangin police lam tan pawh chhui zui an harsa viau rih a. Engemaw changin a mipa zawk hian phone ti nungin a nute a biak tir a, a that thu leh ngaihtuahawm a nih loh thu a sawi niin thudawnna chuan a sawi. Hetiang hian rawn biak tir mahse a mipa hian vona nen chung chu a sawi tir a ni thei angem tih chu ngaihtuah tel loh theih loh. a la ni chuang lo. A inkhawihna hmun hi Mualpui World Bank Road niin hriat a ni. Hmeichhe kut thlaktu Sila Nunfela hi hmeichhe kut thlaktu Sila Nunfela kum 22 mi hi rilru puitling pu rual a ni tawh a. A bialnu pawh ni se ka ti anga hmeichhia rawng taka a sawisa kha a nun rawng thlak em em a ni. Chumi hnuah Tunah phone switch off in a tlan bo pui leh ta zel niin a ngaih theih a, a vo bet in a kidnap em ni ang a case hi rip thei viau dawn niin a lang. Mizo te hi hnam tlem te kan ni a, Mizo te hi hnam tlem kan ni a, kan ram zim te ah hian bibo hlen thei bibo hlen rei thei an ni lo, tha takin police kutah a rang thei ang berin inpe se. Chu chu an tih hmak maw leh an tana kawng tha ber niin a lang nia kan ram mazima tin bakah mi kan tlem a kan ramah hian mihring kan tlem a an bibo rei thei dawn lo hrim hrim pu vana sawi ang hian police kutah rawn inpe se an tan pawn a tha zawk ngei ang ka ring chu bakah ka ti anga kut an thlakna kut a thlak vak vak na chhan kha hriat ngei a chak awm bawk a. Dan ang ngeia action lak pawh hma lak te pawh a tha hle in ka hria. Kan police te leh kan C I D lam ten han chhui tak tak se an hmuh vat ka ring a ni khi chu an awmna Mualpui road World Bank road Mualpui World Bank road vel a nih chuan sawnglai velah park an la awm ka ring chiah lo a khawi hmunah emaw ehh mi thlam velah emaw mi in velah emaw an bi bo a nih ka ring a ih a vawt dawn bawk si a ramhnuai velah chuan an awm lo tawp ang khawiah mahni tak chuan an awm ngei ngei ang. Tin hmeichhe tan pawn ah a bialpa kha then nghal vang vang chi niin niin ka hria inngaihzawn lai atanga kut inthlak tawh chu inneih hnu phei chuan a thlak nasa dawn tih kha a lang reng mai a chuvangin then nghal vang vang rawh se. Tin bakah video hmasa lama ka sawi tawh ang khan hmeichhia. Kut han thlak hi chu a pa lo khawp mai kan rui buai a kan hre lo kan thlak lai te kan hre lo a nih loh chuan ah eh tawngkam a sawi fel mai theih a nih loh chuan vawi hnih khat te chu beng mahse a pawi lo a mahse han hnek pawp pawp a han chhir pawp pawp a han pet pawp pawp han pet pawp pawp mai kha chu a pa loh thlak ka ti khawp mai.